Bible shilo na ti lo thleng dik ta se ti ni lo ngai to anga yem chumi che chu voina hian kan soi tur chu ni ole hei tun huna chuan hul nu nu ata la shilok na an lo soi to te chu kan ram dik chau ta zel maya ne nge mozat liam ta han Instagram live kan ei lai hian mi pakhat chuan he zo na hi miron zo da Euphrates lui hi eng angin nge ingai ti in ti chuan ke chuan ka shenang tun lai anga ti chuanin thattakin na luan dam pa nga yang in luang rengang chu ka tia kadik lo hul hwalani ti chuan chu min huwa ground zero mi Clyde Lewis a thu soite ka ngai thla a sumi ka gai thak na achang che chuan ke Instagram live lo en tu ina miron zo chan chu ka sheta a ani chuan thuk le ril zokin Euphrates lui chu alo zir chianga ani na taka chuan Euphrates lui chu alo luang tha okong to lo meya alo rowin thalva ek charang me in mun then khata phei chuan alo oma chu thil chuan Bible na shilok na alo soine na inzom na engi molaya tak anei sia thu puan bung som paruk chang som pahnia chuan ti han in ziaka tin aparuk na chuan a berbu tuipui Euphrates a chuan a leibo a ti chuan ni chhuana lama changa lal local tur tan kong chu peisa lo ni theinan atui chu akang chatta a ti in tunge khochak lama changa lal local tur a soi hin yang ke chuan ka shilawa chan chu khochak lama hian ram tam tak anom sia khochak ka changa lal local tur chu tunge ania enge ani ti kan chelo chiang taka han soi fak theipo anom hmel lo a mero chu chiang te eme ma chu vanti kawina athin urna a leibuak chuan Euphrates lui chu akang chat tur thu alo soi ani chu su tuna hian kan thleng ta a kumsang ni somni pahnia I lo chuang kai ta ti chuan he kumsang ni somni pahnia hianin Euphrates lui chu alo kang chat chho mek zela tin thungai nom le deuh mai pakha chu Euphrates lui akang chat mai ba khan a lui hnuaia thil om kha enge ni ti te kha beng ti ver tu le mitam takin an ngai ven lo ni chauta a sutai Euphrates lui a han rota ka a han kang chat ta ka chuanin a hnuai lama khan a ma cha enge omang ti ilo chuang to pha ngai lo le ilo ngai to angai me alo me kha tu hnuai hian mu alo ni chauta zela entir nan pukte a chen phei chu hei tanin jail ang meya ruang am nei te nia ti chuan he zo na hi alo om ta engwangin Euphrates lui hnuaia hianin jail emo pukte alo omang ti hi mase hi kan sha cheu a chu ani ngei dona thu puana kha min lo shilo chu vantir ko pai thak te an om thu kha chiang takin min lo shila chu ta phe chuan chiang taka min shil chu vantir ko pali te chu phuar an ni ai Euphrates luia pai an ni thu kha min shila tin thu pambung kwa chang som pathum le som palia heti hian aziaka tin vantir ko paruk na chuan a han hama ti chuan pathian ma rang ka chak mai cham ki achang te chuan o ka sha a chu o chuan vantir ko paruk na totoro keng hne na chuan Euphrates lui puya vantir ko pali phuar te ka phel ro ati a ti chuan chang som panga na a kan hmulia ti chuan chu mini dar kar le ni le thla le kumatan chuan mishing mun thuma chena mun khat ti hlum tura buat sai to vantir ko pali te chu am phelta a helai chang soi hi arab thak le mai ni e he bible ina a shilok na te ke chuan ka ringin ka pom thapa asan chu bible ina alo shilok reng ni hun local to ale kan ton mek zel a hian ata tol te na ron thleng dik chho zel hi kan hmu boxi a ti chuan he thu pawani na min shil po hi lo la thleng dik tur ani nge hi ka ringin ka be se tlat boka ti chuan hetia Euphrates lui tui a han kang chata han tlem tel ta ka chuanin mi te na an la hmu ngai lo a puk te jail om ang taka thil bang om te chu an han hmu chuan an han kal hnaya an thil sha chuan mak ati tir em awangin thom an sha te chu an record ta chung an thom sha te chu an han record ta han ngai thlak chuan room ri te cherry te ngukri ang te le chain ri ang te hi an shia an record tela chumi a chwa enge moni tang hi an om tata shat na hi an nei boka ka emo po intimate thema se ka alo
tu na it hom ngai thak kha Euphrates lui a tlak niam zel le akang chat mek awanga puk te le gel ni om ang tak an hmu te atanga an thom ri an shat an record te chu ani heng thil hi adik ani ngai chuan Bible na min lo shil lok to thupuan na alo soi te chu aron thleng dik ti alang chiang nge me mani thupuan bung som paruk chang som pahni chuan Euphrates lui arkang chat tur thu alo soya chu chu tun huna ya thleng me ki kha thupuan ina asoi kha ani rengem thupuan ina alo soi le min lo shil lok chu kan dai chau mek zel ani lo mo thupuan bung kwa chang som pa thuma changa chang som parukina minlo zirtir le minlo shil vanti ko te chwa zalen an ni na thur te kha a in buat sai na tur le kong khar lawin honna ani mei lawang mo chu chu ke ni mishing te tan hian enge apoi mo ni ang hun hunga kanom to ti na ani emle kan hmaluka hian chhada na satak lo le thleng tur a omanga har sat na chi sang sang he shem hun kong kharon in hon na tur chu he khowela hian ron thleng hnai to mai ni lo mo inge in ngai dan le he sound he inge in mu dan ti te video a comment section a hian min lo pe ula ingai no min ti a in beng ver zong ni chuang khong in min lo share sak turin kan nge na che u